Tun tum chu thil thleng pathum tak tak kan en ho leh dawn a, anni hian an nunah thil dah pawimawh tak tak an nei theuh. An hlimna, an dam chhan ang maia an ngaih, an hlimna ber an ni hlawm a. Mahse he an thil ngainat ber, an hlimna ber te hi an nun chhiatna te, an thihpui hial te an ni hlawm dawn a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua pathum June thla a ni a, chawhnu lam a ni. Movie director pakhat Xi Jin kan hmuh mek hi Yanjun, China-a production studio chhungah a thu a. A production team te nen an awm khawm a, a film direct mek a changtu tur ber audition an en mek a ni. An hah tawh hle, an duh ang an ni thei lo. Hei hi lead role pangngai a ni lo va, he film a lead role tur chu ui a ni dawn a ni. An movie hming tur chu An Old Man and His Dog tih a ni a, novel pakhat a mi ang deuha siam an tum a, China a mi pakhat indo laia a ui pakhat nena an nun chungchang a ni dawn a. China thingtlang lama indo laia awm hi thil na mai a ni lo va, China a awm tam tak te pawhin he novel hi an lo inngaihbel thin na a ni a, a movie a an siam phei chuan a fuh viauin an ring a ni. Hetih lai hi Ji Jin hian a mihring old man tur chu a hmu tawh a, a ui tur a la hmu thei lo, a har riau a ni. A movie a pawimawh em em lai a ni dawn bawk si. Thu a chhuah a, ui nei He lehkhabu a mi ang tak ui nei te chu a ko khawm a ni. Mi tam tak an rawn kal, mahse ui duh an hmu thei lo. Ui mah ni se ui thu awih fel tak, duhawm tak fing si a nih a ngai. A chhan chu an film hero ber tur a ni a, ui rinawm huaisen a nih tel a ngai bawk a ni. Chi Jin hian a duh ang ui a hmu thei lo. A rilru hah tawh lutuk, ui a duh ang hi a hmu dawn lo hialin a inhre tawh. A tha a hmuh loh chuan a movie hi a nih tur ang a ni dawn si lo. Kum sawm vel liam ta kha chuan Director Ji Jin hi China-a director lar em em, award eng emaw zat lo dawng tawh tu a ni a. Mahse China Culture Revolution 1960, 1970 chho vel atang khan politics lama a thlir dan vanga Lo hmingchhia mite theihnghilh a ni chho a, mahse a hmaa a nihna kha neih let leh a tum reng thin. Tunah chuan novel mipuite duh em em sa movie a a siam tur hi atan chuan a hming that leh theihna niin a hria a, a pawimawh lutuk. Tunah chuan an audition pakhat an zo a, duh an nei rih lo, a thu a, beidawng takin a thu, ui dawt leh a rawn lut leh chiah chu a en a. Mak a ti, a lian a, a hmul a eng deuh bawk a, novel a a ui ang rawng deuh chiah a ni. A awm tawp hi a duh ang, a ui lo suang tuah ang chu ni ngeiin a hre nghal a en ringawt hian a neitu rawn kal ve hi kan hmuh mek kum 30 mi Cheng Peng a ni a, tichuan ui chu audition neih tir a ni ta. Director Jijin-a lungngaihna chu a kiang ta vek tih theih a ni. A pu thu a awih em em a, ui smart tak a ni. A pu Cheng Peng a sawi ang zelin a ti. An zo ta. Jijin chuan Cheng Peng bulah chuan, Lak in ni e. I ui hi lak a ni e, a ti ta. An movie chan chu reilo teah an tan a, Jin pawh a lawm em em a, ui hi a tak takah pawh a chang tha lutuk. He ui hi a duhawm em em a, hei hi an chan lai vel tak tak a ni. Director Jin hian a hria, he ui hian a movie entute thinlung a hneh dawn hle tih hi thla a liam zel a, movie an chang zo tawh. Ji Jin hian a hria, movie tha lutuk an siam zo chiah tih hi. Tichuan Ji Jin hian a ring dik, an movie release an ni chu review an hmu tha em em a, a en apiang ten an ngaina, China a top Film of the Year a ni hial a, khawvel puma mite ngainat a ni chho bawk. Jin hian a thil tum a hlawhtling ta tih a hria. A career chuan bul a tan thar leh a ni. Kum khat leh a chan ve a liam a, kum sangkhat zakua 15 January thla a ni. Jin hian a living room ah movie script a chhiar mek a, Shanghai, China ah a awm mek. A movie An Old Man and His Dog hlawhtlinna vangin Jin hi a lak thar em em a, phone call a dawng nasa a. Mi hrang hrangin an script ziah te chhiar turin an ti a, a duh duh thlang thei dinhmunah a ding tawh. Tunah pawh script a chhiar leh mek a, a phone a rawn ri. A la chu a producer pakhat a lo ni a. A thil rawn sawi hian Jin hi a thawng chiang lutuk. A film An Old Man and His Dog tih kha ban chhuah phal loh a nih thu a rawn sawi ta. Jin-a'n an hria chu. A awmzia a hre lo. He movie hmuhnawm lutuk, ui leh a pu chanchin hi engvanga ban nge an nih ang? Politics thil pawh ni si lo tiin a ngaihtuah. China hian movie ban an neih hian movie kalphung an duh loh vang te ni thin a, mipui entute ah thil tha lo a tuh an hlauh vang te ni thin a, a nih loh pawn a film changtute vang emaw film siamtu a producer te vang te pawh a ni daih thei. An mimal nunah thil eng emaw thil tha lo tak lo thleng ta se an movie siam khan a tuar mai thin a, an movie ah te khan sawisel tur awm kher lo mah se. Hei hi China ah chuan thil pangai a ni. Mahse, Jin-a movie phei hi chu kum khat chuang buaina nei lova chhuah lo ni tawh a, mi zawng zawng ngaiin nat a ni si. Jin hian a ngaihtuah, amah hian thil tha lo a tih a hre si lo, engvang nge a ti vat? A producer chuan, I awih lo hial ang mahse, ui kha a nia a ti. Thil nih dan chu ni rei vak lo liam ta khan kha ui neitu Cheng Peng kha man a ni a, an man chhan chu serial killer a lo nih vang a ni. Kum nga liam ta chhung khan mi panga vel lai a lo that a, mahse hei ngawt hi he movie an ban chhan hi a ni lo. He movie hi ban a nih chhan chu Cheng Penga'n a mi thah te ruang a tih thin dan vang hi a ni. Mi a thah a. A chan sawm hnu khan an taksa, mihring taksa peng a chan sa te kha a ui kha a lo eitir thin a ni. Tichuan, China sorkar chuan he film hi ti tawpin Cheng Peng serial killer pawh an man ta a, a ui kha a mithah te kha a eitir thin tih miin an hre vek tawh si. Kha movie kha entuten ui kha an hmuh apiang khan mihring sa a ei thin tih kha An ngaihtuah zel tawh dawn vang a ni. Jin pawhin movie chu a siam belh zel nain a hlawhtling em em tawh lo va, a beisei ang tak chu a thleng thei ta lo va ni. Mahse, Chinese film industry-a thil chhinchhiah tlak tak hnutchhiah a duh thinna erawh a hlawhtling. Mihring ei thin ui. A movie-ah a lo chantir a, mahse a hlawhtling hle tiin an hre reng tawh ang. Tlai khat chu kum sangkhat zakua 66 December thla a ni a, kum riat mi hmeichhe naupang Elaine Ellery hi a nu leh pa te bulah phur takin a kal a, factory lian tak Norfolk, England a mi an pan mek a ni. Elaine hi he zanah hian a phur em em a, zan an hman dan tur hi a ngaihtuah a, a kal pawh hi a kal mai mai lo, a zuang pah titih a. He factory hi a pa thawhna niin Christmas party an nei dawn a ni. A vawikhat nan Elaine hi kal ve an phal sak a ni a. A pa thawhna factory chhung chu a hmu chak tawh lutuk. A pa hi a ngaina em em a, a pa hian rei tak tak hna thawk thin mah se a fanu tan hian hun a theih ang ang a inpe thin a, a fanu hi a tan a pawimawh a ni tih a hriat tir duh em avangin hun a inpe hram hram thin. Hna a thawk char char a, lunch hunah Chhuna a thil ei hunah chuan a rawn haw hram a, a fanu rawn kuahin thil an ei dun a, hmanhmawh takin an ei zawhah a hnathawhna factory a pan leh thin. Elaine hian a pa hnathawhna hmun hi a hmu chak em em thin a, a la hmu ve lo. Tunah chuan hmasa ber atan a pa in a hnathawhna chanchin lunch an ei dun changa a hrilh thin te chu a tak ngeiin a hmu tawh dawn a ni. An thleng ta a le. A lo lian em em a mi pawh an tam mai. A pa thawhpui te leh an fate pawh an tam. Eitur rim hrang hrang a hria a, Christmas hla te an lo play nasa. Elaine-i pawh hlim lutuk. A pa thawhna factory chu party an neih dawn avangin an lo chei nasa bawk si. A awm chhung zawngin a pa kaiin a kal kual a, khawl te en kual a, a pa thawhpui te hmu a, eitur hrang hrang a ei a. A hlim lutuk. Hun a kal zel a zan pawh a lo tlai ta, a chau ve ta a, car ah a nu leh pa te nen haw turin an thu fel ta, thlamuang takin, hlim takin a muhil phei ta a ni. Elaine-i naupan lai hi naupan lai hlim awm tak niin a pa nen an inpawh em em a, Christmas party ah pawh a kal ve ta ziah a, a pa nen lunch an ei dun chhunzawm zel bawk. Kum a liam zel a, Elaine-i pawh inchhungkua te din a lo hun ve tak meuh ah chuan, A pa in entawn tur a hnutchhiah kha a la hre reng a, a pa kha a thawk rim tak zet a. A dawt leh ah chuan a pa khan chhungkua kha engkim dang aiin a dah hmasa thin. Nitin lunch break a rawn haw ziah te kha a buaithlak ve ang. Mahse a ti zel a chhan chu a fanu kha a ngai pawimawh a, a ngaih pawimawh zia lantir a duh a ni. Elaine hian a hria, chhungkua a din ve hunah chuan a pa ang hi ni a tum a ni. Chuan. In hrethiam thei ang, kum 1983 ah Elaine-i pawh kum 25 a ni tawh a, fa pahnih neiin pasal a nei tawh a, a pa in entawn tura hnutchhiah ang khan a nung a, hemi kum ngei hian a pa a thi a ni. In hrethiam ang, Elaine-i tan chuan a pa thihna hi a na dawn hle, a pa pawh a upa ve zel tih chu a hria mahse a tan chuan a na lutuk a ni, a pa kha a lungpui ber a ni si a. Hun a liam a, a pa anga chhungkaw dah hmasa ber a nung chho zelin a pa chu thi tawh mahse a thlarau tal a bula awm reng angin a ngai thin. Kum 41 a liam leh ta, hei hi Elaine tak tak chu a ni. Tlai khat chu kum 2024 nipui lai a ni a, Elaine-i pawh kum 60 chuang a ni tawh. Norfolk, England-ah an choka ah a thu a. Kum rei vak loah khan a retire tawh a, a nun pawh hahdam takin a hmang ve tawh. Mahse hemi ni hian choka a a thu hi chanchinbu a chhiar a, a chau thut mai. Mak a ti, panic attack a maw ni le? a ti a, a ni si lo. A reh thei lo, a thawk a harsat tan a, thaw a tui in a tum a mahse a tho hi a tha lo zel. A hma atang tawh chauh riau na, chak loh riau na lo neih tawh te nen a ngaihtuah a. Tha leh mai tur niin a inhre lo, phone a la a. A doctor a phone ta. Reilo te ah a fanu pakhatin a rawn lam a, damdawi inah hruai ta a. Elaine-i pawh a zia hret nain a la pangngai thei lo. Doctor bulah a awm dan te hrilh a, test hrang hrang an ti a, result a rawn chhuak ta. He result a en chiah hian Elaine-i hian a naupan lai hun duhawm tak kha a ngaihtuah let le. Mahse, ngaihtuah dan thar dang daihin. Kum tam liam ta a, a pa inrim taka hna a thawh a chhungkua a ngaih pawimawh em em lai khan a pa khan a hre lo miau a, midang pawh khan a hun lai khan an hre lo. A hna khan a chhungkua kha dinhmun hlauhawmah a dah tih hi. Khatih hun lai khan UK ah chuan factory tam zawk i leh ni pa thawhna angah te khan asbestos telna thil an siam nasa a. Asbestos chu tuna kan hmuh ang chi a var hi niin asbestos hi kum tam tak an lo hmang tawh in sak nan te kum 2000 hmaa in sakah kha chuan asbestos hmanga thil siam an hmang deuh vek ang. I leh ni kha kum 1960 chho a sei lian a ni a, asbestos kha nasa taka hman a ni. A pa pawh kha nitin a hnathawhna ah khan a hmang thin. A hun lai khan a hre miah lo. I leh ni leh a chhungte tan, midang a thawhpuite tan pawh khan thil hlauhawm a lo ni. A chhan chu asbestos hi thil hlauhawm lutuk, cancer hlauhawm tak thlentu lo niin kum tam hnuah chauh te he cancer hi a rawn lang chhuak thin a. I leh ni pa pawh kha kum 1980 chhoa a thih khan cancer vang tho a ni. Tunah I leh ni test result kum 2024 ah pawh hian a pa ang tho a cancer a nih thu an hmu a. A kum leh mai kum 2025 ah a cancer vang hian a thi ve ta a ni. A nihna takah chuan a pa nen khan an in close em em a, a hnathawh lai khan lunch turin a rawn haw a, a hnathawh thawmhnaw zawng zawng nen a fanu kha a rawn kuah a, thil an ei dun a, asbestos kha a fanu kha a kai tir thin a hre si lo. Christmas party factory a an hman te khan factory chhuatah khan asbestos var a tam thei lutuk a tha lo tih an hre si lo va, an inngainatna hi an thihna ah a lo chang ta si. January ni 18 kum 2015 zan dar kua vel a ni a, kum 68 mi kan hmuh mek Dennis Anti Parek hi North Miami Beach, Florida ah he in kan hmuh mek kitchen counter ah hian thu a ziak a, a nupui leh a fanu nula a bula cheng te tan a ziak a ni. A chhuak dawn a, darkar hnih thum hnu velah a rawn kir leh tur thu a ziak a, hei hi a tih thin dan tho a ni a, tun ang zanah hian a chhuak ve deuh ziah a, an chenna condo kan hmuh mek hi kalsanin diner pakhat Dennis tih ah hian a kal thin a, tah hian a thiante nen an awm ho a, an inhmu khawm a, darkar hnih vel hun an hmang a, an haw leh mai thin. Zan in pawh hian a tih thin dan tho in a ti a, mahse Dennis a a kal hma a, tih lawk tur a neih thu te pawh note ah hian a ziak vek a, a kal ta. Darkar eng emaw zat a liam a, dar hnih vel a ni tawh. Dennis Antiporek-a fanu kan hmuh mek Lara Antiporek hian a bengah phone dahin a kal kual mek. Dar sawm velah khan a nu nen an rawn haw tawh a, a pa a chhuah atanga darkar khat vel a nih chu. A pa note ziah pawh kha an hmu a, mahse dar hnih lai tuna ri tawh a, a rei lutuk tawh. A note a lan dan chuan. A rawn haw tawh tur a ni. Lara hian a pa call a tum mek a, mahse voice mail ah a kal zel. Dar hnih a ri tawh si a, an ngaihtuah tawh. Dennis diner ah a kal tih an hria a, Dennis te chu engtin tin maw a number zawngin an call ta a. Mahse Dennis-a thawk ten phone an lo la a, a pa hi chuan hre vek tawh a, zan in chu a lo kal lo an lo ti si. Lara hian a pa note a hre chhuak a, Dennis-a a kal hma a a kalna tur a ziah kha a hre chhuak. In chungah a kal phawt tur thu a ziak a ni. He an chenna condo complex chungah hian he building a awm te tan hian intihhlimna tur an dah nual, pool te, gym te, hahchawlhna tur room te. Dennis hian inchung hi nuam a ti thin hle a, a note ah pawh inchunga a awm hahdam lawk tur thu pawh ziak tel a, Lara pawh chho vat. Gym a en hmasa berah a lo awm lo, a tlai tawh tumah an awm lo, pool a en leh a tumah an awm lo, mahse pool piah lam a va en a kawngka a lo awm. Helai kawngka awm hi va panin a va hawng ta. A hawng chiah hi thil rimna lutuk a hre nghal. A hawi let phawt a, a chhung chu a en tha leh a pa a hmu ta. He an condo ah hian chawlh hahdamna room hrang hrang an nei a, meditation room, yoga room tih te chuan la rai pangai nat ber room a awm bawk a, chu chu Shona a ni. Khatia a chhuah zan khan Dennis-a kha Shona room ah khan a lut a, Shona chu room phui lum tak thlan tih tlak a thu te mamut tawp a awm hahdamna hmun a ni a, chhuah leh chuan an thaw veng sawt thin. He Shona chhungah hian a rei deuh deuh awm chi a ni lova, hmun lum taka set a ni a, Dennis-a kha a lut a, midang an awm ve lo, timer a on a, a in off hun tur a set thlap a, Shona chhungah khan a muhil ta a, timer ber kha. A lo function tha lo tlat a lo ni. A hunah a in off lo a, Shona ah a muhil si. A inchhum a ni ber. Heart attack a neih phah a, a thi ta a ni. Tuman a awm tih an hre lo miau a. A thih hnuah pawh Shona kha a in on char char. Shona ah khan a thi, a inchhum char char tihna a ni. A fanu Lara a chho a, a awmna room kha a han hawn khan a pa taksa chu a lo hmin vek tawh a ni.